medical zirlai ho hian Sutton's law an neya thil thata na kat ho ve om chun ani tamai ome kat ho ti hian a hming tum tu chau kania ronduang chuak tu chu doctor thiam tak tak te anne he dan hi a hril fiana olsam bera chuan ani na lai nia kan riat chui zui chat ti na ani deuh ber ke Willie Sutton hi engwangin nge bank ki rok tin min zota poisa omna ni miawalom tin ka changa chutiang chuan damdoya thiam na lama mihring taksa a harsat na omlai chu zirchik tur tinatan Sutton's law chu an mangthin bank ka rok chana hian poisa omna ni miawalom ti hi voi khatma ka soilowa media lamin ka soyanga an chua zo kania ka ping than puita er ani chu ke chuan ka soito angin bank rok chu nuam ka ti wangzo kania bank rok tur chuan achunga ludan tura ruwa manna kan siam thrina tuntrum chu tani na tanga tlan chua lama ruwa manna siamangai ve ta thung luru ka in tlan chua chu a harsa zo ka kumtel ruwa manna han siama theilowanga ya lo tlinna han chante hi chu anom dan adang dai ve riau singsing tani na kalut kha danemora tani na min thonang ti ka hlauber an ho tu pa khan tha min vau ania chubaka tanin hre om tak an ringot mai veng tu te chu annun rong ema mi soisak hlum te po anom nual thrina singsing tani na chuan nun thara kan nun theina tura in siam thatna an kalpuya danemora ero chuan in biak po an phal ngai lova in rem na chu ana theyang berin an kalpui thrin zo kane tanin chunga misual thren khat an lo om venen veng tu te ven thon angai bok nun achep mane singsinga kalu phathian warden hena lekha ka thon ngala kachung thu anrel dan hi an hnuk let don ti ka ria ka ukil te hnaya ka om theinan hetani na hian min da ri ro katia warden chuan kanin mutrumin edinen tlan chua tumna wanga son kani thu min thrilta ke chuan thingphun na ka thoka hungpo na po ka kalfo tlan chuana hun tha chu kanei te mek mai tumila edia ka thurual pui angai reng lo tlan chua tu manga min soi tu te hian ka chiat na andu wangzo kani kative thunga warden chuan rin helna kan nei cha chuan danemora ka thonang che tin singsing tani na ka om chu arem tita a he tani na kalu voi ni na hian ahma a tanin hlui pui mai kha an lo sa thatoa tanin thar hlak te po ang to khop mai min khung na cell block te chu thil siam chuana tang te na thona in a huala an sak thar hi apian mang hrim hrima chuan tlan chua tumna mita tang poin chona lian tak kania tlang sang takin min hualta se chutiang vel chu anita ome singsing tanin thar chu chanchin bulama tlan chua theilo tin an chuana sa hlea tanin bi chianna anron ti chua chuan tukverle kongkhara thiran man te chu thir zaina a zaitlang zolo thir verna poin angam lo turani ante kalutir hian nom sakna ni lovin chuana tur chan khan kazonga chuwangin tanin thar chu kangai na te chiam lo tanin powerhouse luya chuan chabi andatlar dul thrin ti ka ria chu ruchuakin thilsiam na tangin leinuai kong ruk tlan chuana tur kong te kadap phota ka mu mai lo chuti lain powerhouse athar an sameka a hlui chu an thria hun om dona an thria ruala tlan chua chu leinuai atang chuan arem chang berdon ti chu reilo te chungin ka hrethiam ta ngala an thria hun chu ka ngai ven hle ma se ka tumang chu mi pali te chuan an lo tum ve chi alo ne powerhouse
an thriani chuan tlan chua an tuma darkar reilo te hnuwa an kim lo ti hriat chuanin lui dai kai na tur long ruk an tumna lama an man zuita katlan chuana kong thlan chu a man tlak talo sing anga tani nu pa tanga tlan chua tum boi thak na chu mi za tam tak tlan chua tum na alo thleng to thrina chuta tang chuan veng tu te chuan ven himna lama apop lai chu an lo thom thave zela apop lai hai chua chu a harsa em to thrin entirnan tani na chuan bungrua da in truck an ron lut zia achuak tura lo bet ru anom thina wangin veng tu te chuan anen dikuluk hle tani na hian ong pha an siam chuak thrina chumikara in thola tlan chua tum thrian pa kaneya anman trum chuan veng tu te chuan itlan chua tum dan hian mitam takin chua an lo tum ve to sin tin an hrilani kum khat taliama ka chuana tur kong chu ka hmu theilo kum khat dang aliam le a ni khat chu ka thu don na thrin pakhat atangin e block nunga tower chu zanlaya veng tuanom ngai lo ti te choina pindana thil da thatna leilon pahni anda zom chuan banglo na tan a man thei don ti te ka hria chung ka thu hriat te chu atira chuan trangkai te chiam tura kangai lem lo kan pindan thawa min khung hnuwa tower chu ven lovin anda tina ani mai ti ngai dan kaneya mase kan ngai tua chian chuan ven himna laya apop lai takani ti ka hrethiam tlan chuwa theilo tanin tinan soya chu mitang ten kan hriat dan ania asoi tu chu veng tu tele tanina thu nei tu ten ne hei hi ril rulama in dona le bokani ti psychology kalozir to tangin ka hrethiama power of suggestion anti mangin tlan chuwa theilo ti chu tangte ril ruwa min tu antuma ke point hetiang hi chu bank manager ho laka te kalo mang to trin an thir te chu zai chiat theilo ani tak takem tuin nge zai chin to reng ni an soivulang chuk ani yam ti chu fia katum ta a tangzinga hian pipe siam na lama na thok Johnny igana kamel riata anena chuan thir zaina kamamwa min musak theyangem tin ka zota Johnny hi keimang bokin e bloka an khung vea nikha chu thir zaina blade pahni minron pe a zana mi mudre towa thom dim tak main tuk verandal na thir chu kazai chinta a kan pindana hian kongkhar pa ngai aom lowa thir tlon onga siam chau ania veng tu chu darkar chan vemo darkar khat dana te aron kal thrina thoma hriate ma wangin thir zai ri chu a hriate mem don chu wangin thom dim chu angai em ani tukvera an thir vwa asir ber chu kan zai chinta zai theilo anti te chu dot vek kalone tlan chua theilo tian soi chu ril rulama in do na man ruwa mai ania an thir man te chu thir pa ngai a in zai anuam dai jok mase thira hian achunga thir vir thei chi an phum ve theya an phum chuan mun khata voi khat bak zai lovin avir kwal zel don tinania zai theilo chu ani ve mai theye achunga phuman neem ti fia turin ka zai ta zela aum lo ti ka chian hnuwa puti ka ta rong dum ka hnoi zuita a tlan chua theilo tirin namin tu na tang chuan ka fihlim ta Johnny hena ka thir zai chungchang ka hril chu a phur hlea tlan chuana kong a hnaya te po angai to ome mase kanomna cell block chunglama tanga a hnuai lama lu thlak te choina pindan thleng tura corridor paltlang te angai dona tlan chuak thei tur chuan awain kongka pasari kan paltlang angai dona tanin chung tual zol kan thleng thei toang
heng kongka pasari te hi a hman rua kan nei chuan ka hong thei don ti ka chiang em boka chu baka tlan chua theilo tanin ti chu veng tu te poin an thlamuan puya an over confi ati theiome chuna an ven ngun em lain zanai ro chuan corridor te chu an veng ngai meu lo ti ka hria Johnny hna chuan kongka honna tur man romamo te chu ka ngai tua tir le a chung hmang chuan kongka pahni chu ka hong thei don ani kongka hnung pahni chu a buai thlak lai tak tur ani a chabi kan nei ngai don tlat engta la nge an man ti ka hre thei tlat lo ani chabi nei tur chuan ka thian pa veng tu pakhat ne na in nel zet mai baksia karwai le a chabi nem kai na tur pe in kongkhar chabi chu alem cher kan tuma baksi hian rum khat chu veng tu chabi chu atlan chiat pui thuta in bualna anem kai na tura chuan vanem kain anin pelea anin hau hrepe tilowa chuan buaina atok zui lo hlau kongkala bang zong chu ruk atranga kalo zirto chabi tellowa thil kalna hon mangin ka hong thei to main ka ring ka chung thu an ngai tua thato don lowa dane mora lama thon thei din hmuna ka ding mek ti ka hria chuwangin tlan chua chu a man mo thlak tariau Johnny hna chuan thir zaina blade dang kadil le a tunrum chu tlan chua ve adu thu min hrilta karem ti pui chi alo a chan chu Johnny hian kum ni vel bak tan hun chung anei to lowa a tingtla ve thei mai don ninalang a panhina chuan kan tlan chua ka nei chuan min man chua theina rem chang atam zual boka chuti chung chuan min puina sa ema nial thei ro chu kani lo thung kan tlan chua zan chuan kongka a thiran phan chu kan zai chia a khuma kanom lo tian riat lo nan thom no vom khomin puanin kan khuwa kan thir zai thlak to chu pan ban mangin kan char thalea veng tu te chuan kan kim lo ani ti chu atu ka bak an ron threlowang ti ka chiang ani thom dim theyang berin kan sel block atangin kailona kan chuka kongka kan paltlang tur masaber chu kan thlengta a abula gate po ka thiam thil mang chuan harsat na om mi alovin ka hong theya corridor kan paltlang hnuwa kongka pahni na kan thlenga kan hon hnu chuan choina pindan chu kan thleng theita choina pindan hi paltlanga twalzo lampan tur kan neya chu pindan chunga chuan thom kan hretatlat mai kanen chian chuan mitang ve bok muntifaya anchor alo neya kan be seilok lo thilane thom dim theyang berin a hnung lama tangin kawa ve pheiden dena a ngonga varek zuin kan tianga iti lo chuan kan thatang che tin kawawa kan laka hello nan tu tenge kan nia eng thil nge ti kan tum ti te chu ka hril ngal boka thilom zia hriat thiam hnu chuan leilon da na min ko muin min lak pui thlap kan chua do na chuan a him na tan kan phuar beta hun tam theyang ber min petu rangenin ama intal chuaka thu nei tu te hne na kan tlan chuak ti hril turin katia kan thil tia hian in nam hnoina anei lo tialang theidon ane kan ma a kongkhar la om zong chu ton tlang harsat mel tak tak ni ma se akal na hon thei chuan thil harsa tak ani chuang lowa kan chabi cher choble ka thiam thil mang chuan kan hong ta zela tuna chuan a hu phurom lai ber kan paltlang angai ta a chu tual zolane tual zol chu searchlight hian an ka peng kul maya tower te ro chu athim vek thunga veng tu no mem engen ti chu mu thei anilo pona chuan tu manom lo ti ka hria a tawara veng tu no mem ti ro chu ka chiang thei lo thung ka thu don na karin to ka nga ya ka fin fia thei lo thil chu ka paltlang angai ta tinane tual zola chuan a hniam theyang bera kun chungin kan kala leilon chu banga kan tung ta a
kan lon zui ta ngal kan hnung lama silai ron puak trok trok po ni se amak hau lowang le ma se thomeng ma om lo tawar bul kan han thleng chho chu van nei thak tak mai in rui rual kan char hlau ta le ngal tawara duty temamo anhwai lam atanga khai chhona ta na an man thrin ania keni chuan bangpon lama chuk thlak na tan kan mang ta thunga sang taka tanga zuan thlaka inti palna thleng thei tur laka inven na tan kan mang tangkai em ane hungna pon lam lei chu kazuk rapta a tlangpang oi tak maya chuan kan man mo theyang berin kan lon chhole a kan lon chuan nu chuan thui vak lo kan kala kongpuya lir thei lo om chu kan mu theita a zalen nia in riat na te ne tu ne in riat na te chu ril ruwa aron langa singsing tanin lam hoya ka ne cheu tia hanaw vak mai te chu acha kom du khop mai lir thei chu abul kan thlen rualin akhal tu kanupui luisi chuan alo tinunga kanupui hian singsing tanina min da atranga kar khat nuwa min ron tlo ngala kachung thu an ngai tua that lo chuan governor hna min ngai dam na chu kalei thei mayang tin ka lo hrila poisa om chuan new year ka hian ti thei lo om lo mitang te ngai dam dil na po governor chuan a hral fo thin ti ka hria ma se governor chun in thlaka Roosevelt tan chu na chu achela mi hausa chung kwa president ni tum ani wangin ngai dam na chu lei thei ani lowang ti te ka hreta zela thei po lo ni ta se tanin atang chuan sum ka tuak nga thei don lowa ka chhuwa atrula ne thira zai thei ti ka hriat nuwa khan kanupui chuan min ron tlo le a chumi trum chuan minglema in lua turin kalo cha tlan chhuwa katum ti ro chu ka hril du lowa pui ka ngai viau don ti ro chu a hrethiam ome heti hun lai hian edia kha tanin atangin a chuak to a atan chung khan amamo zong zong ka ti sak ve thrina min pui chakin a man hlel ve to thung edi hian lir thein kalo changang cheu atia ma se ani parola chuak ve bok chu a in hnam hnoya him lo ti hriin kanupui chu min pui tu atan kadu zo kane singsinga in kan na hi veng tu te chuan hladeu taka tangin min vil ve thrina in khoile mai chana in biak an phal veka chuwangin thuruk po asoi thei viau kanupui hna chuan mak lo ti lo la katan engtia thui nge kali huam katia atop thlengin ka huame tin min changa zana kong hlawom taka lir thei khal ngai ta se I huamem kati chuan a huam thuin min chang le a kan tlan chuan nuwa kong puipa ngaya chuan en dik tu an lo om vek thei to dona chuwangin kong dang police te om lo na kan tlan angai dona chu konga chuan in po ngai se zana lir thei khal chu bel hle angai dona injiranga yang kati chuan kati thei mayang tin kanupui chuan min changa tlan chua ka tum ti chu ka hril ta ne chabilem kan cher hnuwa khan kanupui chu min lo cha na tur mun ka hrila a hnuwa chulai mun chu azon mu thu min hril ta mi pahni hak tur thom hnole poisa ronkeng turin ka cha ni som pahni zanlaya kanin mudonia tin kanin thla ta ne alir theinung sa to a chuan kan chuanga lir thei chunga chuan kan thom no kan thla ka kongpuipa ngai zolovin new year khopui chu kan panta kongpuipa ngai po zoila buaina kan tok lowang ti te chu annuwa ka hrele choina pindana kan phuar be khan darkar nivel hun min pethei alonia chumi hnuwa chuan tlan chhuwa kan omti veng tu te chu a hril ta chawa keini chu new year khopuya kan lut dai to kanupui chu chanchin bukal tlangin thu karon thrilang che tin ka cha kanin thren tari
Johnny nen chuan Dutchman a naute thazar na hnuaya kan bi ruwa Dutchman a kha income tax chungchanga buaina toka thu nei tu te hna in pedu lovin dan laka trangin alo tlan chetoa mase ka tan tir khan anaute hna min pui turin alo hril toa tlan chia ani chungpoin a thu chu an la zom thowa an la hlawe mem tho alo neya an ti lo ngam lo Johnny chu au nau pa ka zon chua saka ma se au nau pa chuan alo lom der lo zungol ve ania pui kan lo tum to thin ti ngai na om hlol lo thuron ka peng che nang poin thla tham thuai la iti fuang min tia Johnny chu tanin chunga mi fel tak khania ma se pon lama chuan alo lak lo tak reng boka kan chuan hnu loka chuan zurim aron nam ta zau mai Dutchman a naute tang chuan edia puina in mundanga kanin sona chanchin buwa advertisement Luisi chawina a hriat thiam tur kati chuak zui ta ngala kanu pui chu rin hlel kai mai lo turin aronin khal chuak thei in hmuna hmun tura kan ruata aron langa kumenge mozat nuwa zalenin kanu pui nen chuan kanin hmule theita kanu pui chuan ngai damna leidan dapa a theilo chuan ramdanga tlan chua arota mase chu rotna chu atira tangin beiseina tham ral turani ti ka hrethiam ngal kanu puile ka fanu kumhni mi tenen chuan cholkar khat chung hun kan manga tu khat chu ka ngai tuana thiltam takaron luta antan ka thaber lawa hriat na chu alian le ta hle he in hriat na hi tanina kom lai atangin kalo nei towa luisi chu min thena Nevada a kala nunthara bultran turin ka hrila mase min thene ro chu adu chuang lo tuna chuan dan laka tlan chia kani to le ngala annu na hian om to lowila antan chuan a thazok ti chu kapom ta ne cholkar khat kan man nuwa kanin thlen le chu kanin mu top na turani ti ka hria luisi poin a hrethiam ve ta ome singsinga tanga kan tlan chuan nu hian New York police te chuan beng rok na laka film khur turin in fui tharna anei ngala keya sum mamo chuan kabitum ngei don tian hria an hredik viau bok beng ven himna chu a khau sot ti po ka hailo chu wangin reivak lo chu boruak ka ngak daya police te fek phone zual pui are hnu chuan edinen beng pakhat rok tumin kanin thurua le ta kan rok tum trum chuan chuna lu ngamani lo wangin zana lu turin ruwa manna kan siama mi pahni chawa hlen chua mai thei ani don lo wangin Johnny chu kan roi telvea Johnny roi chathla chu hun tiama aron thleng theilowa kan hlo champha Johnny hi thlauthlain Brooklyn atangin New York ka kira minu ngai zon thu hla wangin anka phlum ti te chanchin bu atangin ka hrezui ta zela poi khoi tuan rin hlel chu sing atanga atlan chu apui wili satonate anlati ta deu le ngal kamel dan chu thei to pin ka thlak dang lama Philadelphia lu kan tumta kan kalma hian ka thian pa Tommy unau pa police atrang lai Johnny nen kanin hmufu hlau maya katlan chua pui Johnny athina rin hlel kaniem ti ka zota tharum thoin ichengai lo ti hi police te point kan thria chuwangin iti ni lo ti kan chiang mintia Brooklyn atranga tlan chia thi itan chuan afin thlak berania mintia Philadelphia kapan santareng bokane baseta min puan atang khan beng rokonga hian kan chet dan ngaya chet harta deu achan chu lem chan na mun te chuan thom no min hodu to lowane mase ti takzeta hanzon chuan kamamuang uniform ro chu kala mu theizel thomai uniform in bel chuan Philadelphia tele a chevela te kan chezui le ta chuti rolin mi pahni tan chuan bank lam
an lo in aware that to wangin a har sata dewa New York mi chheweng ami parlan go chu edian arwaitel boka benki kan rok neme ma wangin kan chet na zong hi riat vek a har zoka thil ton dang lambik omte ni lo chuan riat vek thei poni lo Philadelphia le New York kan carton laya kan chet na pakhat chu kalasha renga police uniform ha in kaluta bank hongtu te ka hren nuwa na thok nula pahni anron luta pakhat chuan officer meltra vain chu rugru mani nei to em temin ron tia atong kam le mitmenga chuan min be se ni ti ka hrethiam ke chuan rugru kaman ngai hleinem bank ka thokte lom kaman thrin kalautia chunu chuan fiam thuin chuta chuan kapui theyang che te ron tia amai ro chu edian aron mana thilom dan kan thril fiata ka chuan a mel mang adang lam tavek miron be sei tu zok khan atnuwa phei chuan minen du to lova engwangin nge ilungoi lo em ni kati tak nge ya fiam thu thona ta na in man zui kher chu angai lo wasin mole mintia ke chuan ngoite khai zanina in bial pa te hna thil ton ngai nom tak mai ril turin nei dona lom kalauti ve thunga an pahni chuan an ngai zong chanchin te an har sat na chungchang te min rilta edian manager ron thleng ti min ril chop angai thlengin an ti chu kalongai thlapeka Philadelphia hian Russian chuak zai thiam lar tum nula ka chom luta edian model pakhat aron kil koi ve boka luisinena kanin nei ma khan lem chan thiam lar talem lo te po kalo kop to boka ngai zong chungchanga hi chuan mu ve viau maila tanina luin atop ngal vek zel chu ni hi Philadelphia bank karokna hian chet sual thel na kanneya pon lama tangin min mutu an lo oma police teron thlen main nunglam kong ka tangin kan chuak thei rama Ozone Park Bank te National City Bank le tunami te hi kan chet chiat ve na chu anita deuh mai Philadelphia kan buaina intran na chu Corn Exchange Bank kan rok nuwa tangin ani he bank ka an manager chu hun vong dik lo zet mai ania aron thlen meu chuan an mani dor tu turte an lo om towa na thokten lamman lo deu dor thei anit huai do ne tia ka hrilte angai hiala kan tlan chua meu chuan boruak aso sang viau to bank rokani ti athanta ka phei chuan police ten min ranjong uluk to hlea Philadelphia tranga chuawat kan ngai chua chapa angai zong chungchanga edi chu atal buaya angai zong kop thar chuan unaw nu neya edia angai zon ve thowa wangin athik peka abial nu naw chuan azui ru nia in hriain a omna thla kadua chumi hun lo ngak tur chuan min duwa Philadelphia chu ka chua san theilo phane car khate mahnu vela phone call kadonga Dutchman naw te hne na trangin alonia voina khwa trangin chuak ngal ro minron tia phone kada a ka in siam chu police ten miron nang ching mana sing atanga katlan chua tanga thlasom pali hnuwa dan chuan minron phale tane minron chui thlenna chu parlan go atangin alonia sum nei tamvia ma se mi chheweng atangin achuak du mi alova the Great Depression laya mi chheweng amin lir thei man to anei tlat te chuan rin hlel akai ta a phone chu thunei tu ten an ngai thlaru alonia edi nena anin biak na an thriat nuwa an zui ruwa lir thein ani num zui viau ani ome an din nuwa silai me puania edi chu aluwa ka funin amita chia adel zui boka parlan goi ro chu a himpial police ten andop na trangin kan poi khoina chu asoi chuaka ati ra chuan trangve viau ma se anupui thlenga mana an vauta ka chuan a in puang ta alone
New York atangin keima man turin detective an ron tira Dutchman ami le sa police ami ten chu hriain tlan che turin min ron tia ma se min ron hril tlai lutuk ka hriat meu chuan ka in sa seng man talowane police te chuan ka chen na andapa poisa an muchuak nual pakhat chuan poisa tel hi aron kenga hei hi chu engma soisu kanin semdon nia aron tisa sa a ka chan pual ture ro chu ka mutalem lowa dollar sing khatle sa nga vel kol tura ka in ngai kha ro rel nei na chuan dollar sa nga potling lo vel chia an peluta abak zong chu heng police te hian an cheprel vek kalone Philadelphia man kania wangin kachung thu chu Philadelphia anrela New York min thon se chuan tuna kapoi khoina ba ka hian kumsom thum chuang tanbel tur kanaisa mase Philadelphia po kachung thu chu ane pha chuang lo rorel tu chuan min han tran lo khopa katran phung zong zong chu engatan ma angai du lowa dam chung ba ka kumsom ni chung tang turin mintia ispen tanin anti maya chuan mindalu tane hetani na hian indo pui pahnina azo thak nu thlengin kaoma atira tangin tlan chua katum leang tin minviluluk hlea katum tareng boka tlan chuana hun rem chang ro chu ka mulok lo tani na hian tang te chuan tui chepai na le lei hnuai kong ruk chu tlan chuana tan anjong kum khua thrina ka thian pakhatin tui chepai na pui ber chu a mu chuak ta nge ngeya ma se tlan chuana tan man the ni lo ti chu harsa memin kazuk fin fia thil drop tin reng om khom na kazuk thilo chau ane tanina ka om chung hian typewriter nei mi lovin typing le stenograph te kazira zirnan nikhata darkar som paruk te ka mangthrina kathiam ve mai boka ril rulam zir chiang tu doctor local train secretary ate katran thei pha eba ka hian subject rang azir theyang angchu kazir chun zom zel bokane hetani na hian ani museum a anda tak lule kutlem kasiam ne tanin chu june atanga august thavela chumin aron bo phui chuk thin ti ka hria chum jin lain zana chuan chuak ruta ila veng tu te mulovin a chua thei mai don hi ti ngai dan kaneya kapindana nuchia turin plaster mangin ka mai lem kasiama lemziana tanga rong kanei mangin kacheya kalumena sam ka khol chu sam lematan te kasiam boka keimang tak mai kasiam thei phata ne tlan chua ka tum jan chuan zanlaya chua katuma kache chuak don tin thom ka hreta a karil ruang chi apu anlo om ve chunin an tlan chuak tur chu veng tu tenen chhum jing kara chuan anin toka an man ta vek hloma pindan zong zong an dapatangin kalule kutlem siam chu min man saka asangin min khung zui ta boka tlan chuak atum ti hairual anilo tangdang tebula min da kir le chuan 7 block pindan to berle hung na chu fit som panga emovel chavin a in nai ti ka muchuaka pindan to beratanga leikan ver chuan pon lama kan chua khar don lo ti ngai dan ka nei ta ne pindan nei tu chu ruwa man na ka siam puya lei chu arukin kan laya kan lei ver na vung the thang chu a har salai bernin a the thang tur midang kan mamoa chutiang chuan lei ver na chuan mi som vel kanin nam hnoya kan lei ver chu kumsang khazakwa somli pali atrang khan tranin kum khat don nu kumsang khazakwa somli panga khan kanzo fela indo pui pahni na atop fel to tinani chu sang khazakwa somli panga hian mi som te chu kan tlan chuaka ma se kan thleng thui lo khop mai Philadelphia kothera atam jok chu min mana tlan chhelha deuh te po anman levek
khung shanna min da le ta hloma taninen kol tu chuan tha min wawin chuta chuan min hren kum khuwa atuma kantan chuana konga om to lo ti kan thria chumi do let na tan chuan chongein nor kan huai hota kan du ber chu tanin danga min sonane midang chu niko chung an trang theya ni som na chuan keima chawin cho ka ngei towa ni som palina warden chuan min ron hmuwa tanin danga sondan min dap pui atiam ta ka chuan ka cho ngei po ka ti to pa heta tang hian ka cho ei atui le to ngai lo tlan chuak zinga mi panga te chu ven himna khau ber na tanin homes barka min son ta hetanin hi kumsang khazariat somkwa palia ansak to niin tlan chuak an la om ngai lowa kan luwa tanga thlasom parukna mi panga te chu kan tlan chuak le vek thei thungane tlan chuwa vai thumna le ahnulam chu kan la chhun zom le donia